tlangwal pakhat hianin voi khat chu YouTube patang hianin long tuk dan long leng tuk dan kha amu fuwa ti chuan a thiam ve ngei kha ring ta long leng ka tukanga ti chuan kanin bula lui hi ka zo anga a nar lama ka kalanga ti chuan a mong lama ka kal boka he lui hi kan fang tiang ani lo chuanin a khokrok box sia fan ngeina om si lawa ti ta ti chuan a poisa nei ang te khola long leng tukna tur kha a tuak ta ti chuanin long leng tukna tur poisa khol nga to nuwa chuan long leng siamna tur man ruwa te chu an le khom tran ta ti chuanin ama kha kutalo them thiam ve kher box sia reilo te a chuan long leng nal tak mai hi tuk chuak ta ti chuanin phur tak mai a long leng chu luya chuan an da ti chuan a bek te a ei tur ken te a stove ten da lu ta ti chuan long leng a chuan a inkar ta hlim tak mai long a chuan a inkar ti chuan dila chu a luya chuan a tleng zal mai nuam kha ti khop mai ti chuan khuwa kha a lo thim ta khuwa ron thim tran tir po chu nuamal ti khop mai a stove da te chu an la chuaka chuan nge ni torchlight a pai te chu an en deuh papa nuam kha ti khop mai ama ro chu van doi thak tak main khamizan khan khoron dur khup khupa thli puiron thok ta mai khat langwal kha boi em mai a long chu han karatum ma set tui kharon lian tel chak tel atum na lam pan khan tui khanin he atum lo na lam zera khana len ta mai boi em mai mang ang em mai khat langwal khan long tuk dana zera atuka ma set thil pakhat arwa manat tel lo oma chu thli pui kha lo ro man tel mi alo mai thli atle theini ti kha alo ro man tel lo wa ti chuanin nakina chuanin chutia boi tak maya tan lai chon vawkam le lam khan hoi phaya sangaman tu pakhat hianin tlangwal khati khan tuizang khau pel tum khan ilong kha kar vak su luimong lampan khan zoimuang khan kalla ti chuan tui chakna ring khanin ilong kha karla ti chuan reilo te tui karan chaklo lai thlenga him takin I chuak thei mayang atira chon ngai thadu chi lo ma se areya chon ngai thalo theilo khanita ti chuan along chu luimong lampan chona khal thata ti chuan reilo vak lo nu a chuan tui luang chak vak lo chin kha thlengta tatang chon vaw kama chon him takin a chuak ta ni ole khatlangwal thon thu khan thilpui mo deuh mai pahni mu kan ne chu a pakhatna chuanin ruahmanna khan thlipui le ruapui atle theini ti kha alo ti tel lawa apahni lena a chuan atira khan khalai lui dung khra chiang tu sangaman tu kha thu kha angai thadu lawa amaro chu ahnua khria cho vele tak nuwa ero kha chuan khalai lui khra chiang tu sangaman tu thuron oi mai kha ta na thani ti kha khre chuak ta ni ole mihring te khatiang ang deuh kha kan nia ruahmanna te kanan siam ve thina ti chon kan ruahmanna te chu tha hian kan khre thina chu ti rual chon kan thei ngil fo thina chu thlipui le ruapui alo thok theini ti hi kan thei ngil thina chu wang chuan kan ruahmanna kha afam kim talo thina thu fing te bung som paruk chang thuma khan he ti hian tia inna te chu lalpa kol tiro ti chuan ithil ruahman te chu ti ngeina omanga tin kan hmuni inna te chu lalpa kol tiro ti chuan I ruahmanna te chu ti ngeina omang tini tani mihring te hian ruahmanna kan siam ve thin ka ti to kha ma se heng kan ruahmanna siama te hianin he leilung le he luidung hechiang em tu le asiam tu ngei pathian kha kan plena kan ron masalo thina kan tel lo thina kan ruahmanna khan chu wang chuan thlipui ron tho chang khan kan tal boi thina ni sangam khalai tlangwal te khan atira khan sangaman tu khalai luidung khra chiang tu khan zot ma sa sela chu thlipui le ruapui te ron thok thina ni ti ka khrema satur ani ti chon khami kha thlipui le ruapui la ka himna tur kha ruahman tel tur ani amaro chu kha azot tel ta silo chu tiang che chon mishing te hian in ruahmanna kanan siam hian he leile chunga thilom zong te dina en kola mo engtik lai po a veng reng thin tu kan pathian hi kan ruahmanna kan tel lawa kan zot ngai lawa chu wang chuan hringnuna hian kan tal boi thin hi alo ni sam som tum pasarina changa khan iom dan tur chulal pa chunga ngatla ama chu ringla amana ti fekang ati
oh he thui chang chun rin har thina ni tro kan dan tur te lal pa ne na nga hi har mai thina ni amer chu pathian chun kan dan tur kan ruam mana kan plan zong a hen tel vek adua mo chuti chuan kan ruam mana kha ni na kan tel ve du satle mai ni lo ruam mana zong ama pe a ruam man pui ruam man sakha eng tik lai po hian kan pathian a in huam rang thina ni ole Josepha nun kha ka ngai tu thina Josepha nun kha ka ngai tu thina Josepha plan Josepha thil tu ma kha chuanin apa fa pa thatak ni atum ka ringa tin an nuwa chung ko thatak din atum ka ringa amaro chu a plan a khan Josepha khan a hriat reng lo thila lo tel te mai ma se pathian arin tlat awang khan atal boy thui lo ta a ro mana chon tir ka soi tong khan o apa fa pa thatak ni le nupui fanau thatak ne chung ko thatak din atumang ma se alo nge ni base ngai reng lo a hring duna lo tel ve chu enge a unaw te phatsan khwar khuruma thak sala khral tan in thim ma se to pa nge lo thleng ta lal ina khana top ta ni chu bon he kan ruam man hi lal pa te lo ruam man le lal pa ron lo ruam man te lal pa ruam man sak ni lo hla om na em chu thlipui le ro pui alo thlen thin wang hi ni chu bon kan ruam man hi lal pa ne na kan hlana ngai aman min ruam man sakhi angai ni isu krista kha apa ruam mana khan a in ngat pum lum thak mai ni engting ati kapa he no hian min pelul ro se nima asla keima thu ni lovin I thu ni jog ro se ati theita ni getsemani huana khan ani na ta ka chuan isu krista khan cross sathi kha a re ve ngoi ati achiang ani a than thi sen hia la chuak khop khan a re ve ni ma se engting ati thy will be done ir thu angzel ni ro se I ruam mana angzel ni ro se tin apa ne na khana ruam mana hla na ni tukina hian engei lo ruam man ve mi hring ten kan ruam man thin tlang pui chu nge kan ti chon atlang pui thu chon kan zirna tur mo education a ruam mana kan ne ya din kan career kan malam huna ruam mana te kan ne ya sumle pai kan man dan tura te mo nupui pasal kan nei dan tura te rong kan bol dan tura te o eng ki ma hian plan chu kan nei ve thini tro ma se khang kan ruam mana khan pathian kan tel velo thina wang khanin I thu angzelin thlengro se kan tingam ta thin lo ni I thu angzelin thlengro se kan tingam chuan pathian ne na kan ruam mana kan pek mak ngam chuan at pathian ka kan ring to ka pathian kuta kan in ngat ngam tina lo ni ta chu ta che chuan hla om mi lo thil chu enge ni ta pathian ne na engkim kan hlana af kha kan ruam mana hlo tina po kha khuta kan da tina ni ta ni chumi lo ni ta ka chon lalpan kan ruam mana ni tolen a ruam mana an ni ta ka chon engkim min ti sakha alo nge ni alo pre lo kan ti don nge alo chak em jok thina lo ni jose fanu na jin ka soi to ang khan a ruam mana tel reng lo thil tam tak anu na ron thleng ma se lalpa in hada to pa don lal ina to pani a chang chuan ma se rin zo a harna thin chu pathian ngoi vung zera pathian kan an tong trai ve lalpa eng tinge ka ti dong kan ma se ngoi vung thin ni ma se achang chon pathian hi a ruam mana ate o athil ti na ko ngen amuang hina lang thin ma se khata ta khan enge kan ti chon Abraham ale sari nun kha entire pathian ruam mana kha a delay amuna wang khan hagari mang khan mishing ruam mana han tel zau ta a poi chu voini thlangin kan muni tro chu wang chuan pathiana kan ruam mana kan plan te kan nga kan du anga alo thlen lo chang hian beidong ture mo ngui ture mo kan nilo pathianian kha ruam mana le kan du zong kha at nu chonta min rejecta tinani lo ani na taka chuan khatiang alo thlen chang khan pathian khan thil thazo khun min nga pui te po alo ni ve fo thinani thu fing de mung thum changa khan engtinge kan mu I thin lung zong in lal paring la nang ma hriat na in nga chu ron tile ta chat me ni mishing te hian rom mana kan nei ve hian ate nau thina tin achang chuan he rom mana a hian na china tlang walina thlipui a chut tel lawang khan chut tel lo ta chut mai ta kan lo nei fo thina ni amar chu kan pathian kan in nga ve thung ero chuan lal pa rom mana kanom chuan pathian kuta kan oma hlo tur kan nei lo ni
chu wang chuan I thilung zong zong in lalpa a in ngat ro ti Bible mi hril na ngate kanin nga ngam lo fo thin tro mitam takin attention miron bet ve thrina miron biak chang hian a chang hi chuanin pathian kan rin zo lo awang te po hian I thin ti hi alang chiang reng mai thin ani pathian hi angoi vung in kan thina ma se lalpai athu tiam ko nga hian amuang lo ani o keima ni lam kanin pe hun te angak thin zo khi lo ni ho u kan ruahmanna zong in lalpa hne na hla nangu ti hian an soi thin I ruahmanna zong chu lalpa hne na kolti ro lalpa dil ro ten ti thin ke chu khak ala tok zo in ka hrelawa kan ruahmanna ni lovin ho lalpa ruahman hain ilut ngam te u lalpa hi kanuna hian plan siam tir ngamila kan chung konuna lalpai plan siam tir ngamila kan na thona lalpai plan siam tir ngamila ama kanin nga pum hlum ngat chuan lalpa hian min ti thlon don reng lawani chuwang chuan ho kan plana kan ruahmanna lalpa tel ni lovin lalpa ruahmanna lalpa plan zo ka hian I chuang ve tengu I tel ve tengu chu mi hmuna chuan hlawna lungai na hreomna engma a omlo kati don lo a omang mase lalpa ruahmanna chu Josephanu na alang kati to kha phatsan na te khwar khurum te salahal te tan in thim te di mase atto pa chuan lal ina atto pani chuwang chuan tuna khan lalpa ruahmanna in ngat ngamani chuan I tra chang omang I lungai chang omang I ngui chang omang Xiaomi ti chang omang ma se atop pa chon lal ina itop ve nge ti ro chu ka tiam ngam cheni lalpa chu fucking nomro se amen